Thlirtute umm video video thar nen ka rawn let leh a, zaninah chuan result kan hria a, kan ui em em mai Zion tlai chhun leh Zothankima ta chhip te ui chung chungin an thlah lem a ni a, Miss Rosie phei chu a tap nasa hle a ni, a mittui a sur sung sung mai a, engpawh ni se Zion tlai chhun leh Zothankima hi Fans ngah ber zing ami an ni a, chuan hei boruak hrim hrim pawh hi result an han puang chiah hi chu boruak hi a rit a ni. An hnuk a ulh a tikhan en dik tute thleng hian an tap chur chur thin a ni a, engpawh ni se Zion tlai chhun hi a rawn lar chhunzawm dawn a ni tih hi chiang takin ka sawi ngam a ni, engpawh ni se result an puan lai kan en ang. Bottom 2 Zanina kan thlah liam ngai ta. Hming koh hmasa zawk chu Zion tlai chhun a ni e. Zion-a hi zanin atan chuan kan thlah liam tur hmasa zawk a ni a. Awle. A dawt leh a. Bottom chu a awm. Kan thla liam ngai ta. Zanin atana a performance hnuhnung ber kan thlir tur chu Zothankima a ni e. Khawngaihin midang kha chu an kir leh ula. Zothankima kan bottom tu a ni a. Enge aw mic kha ching ṭawm mai nga enge i rilru a awm tunah khan tlemin i confuse deuhin ka hria a. Bottom chu a tla tur zingah khan i hming kha kan lam ta a ni a, enge i inring lo viau em? Ring lo lutuk hran lo. Ka perform hnulung ber nizan kha ka ngaihtuah khanin ka ti chhia ka tia maw? Ka inpawm. A nih chu. Zion-a, nizanah helai hmunah hian kan inhmu tawh a, zaninah kan inhmu leh a, a pawi ka ti a, amaherawhchu i rilru hi eng tunah hian enge i ngaihtuahna a awm mek khawngaihin. Ah ka lawm lutuk a nia ah chu a ni deuh mai a aw. Awle lo hah chaw lawk la tiraw khawngaihin chuanin i zai kan ngaithla leh dawn zanin ah pawh chumi hma chuan Zothankima zawk hi zai turin kan sawm hmasa dawn nia awle i sawi duh han sawi hmasa la khawngaihin chuan i zai kan ngaithla dawn nia. A hmasa berah chuan tun dinhmun min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu awm sela, chuanin ka chhungte leh ka thiante min support em em tute na inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, thil pek min pe tute leh min sponsor tu Shopee Carmela leh Blue Apparel te Inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a, tin ka zai min ngaihhlut sak a, mi rawn tawiawm thintu, helai hmuna mi rawn tawiawm thintu te inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tin kan judge te chungah tun dinhmun ka thlen theih nana tiang dinhmun ka thlen theih nana chance min pe hi inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tin Sartluanga ka mentor. Ani hianin dawh theih takin min dawh hram hram thin a, a chungah hian thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Chuan kan khawtlang mipuite, Tachhip khaw mipuite leh Damveng mipuite chungah min support na thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Chuan sawi hmaih tam tak ka nei ang a, chungte chu. Thankima Tachhip a ni a, zep thu cheng lo. I. Han tlak chiah hi chuan a boruak hi a dang hui thin a ni. Hei competition hrang hrang kan lo en tawh a ni a, Mizo Idol te pawh a ni a, LPS Youth Icon te pawh kum tam tak an lo ti tawh a ni a, tiang a kan ui tak tak te an han tlak chiah hi chuan boruak hi a rit nulh zel mai a ni. Engpawh ni se umm tunah chuan Zion tlai chhun engtin takin nge ih a rawn awm maw ih a la na viau em tih te. A ka rawn sawi dawn a, mi tam tak chuan Zion tlai chhun hi a tla lovang chuti maiin a tla dawn lo a ni. A rawn ti a ni a, amaherawhchu judge te hi pathum an ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. A uiawm khawp mai, Zion Klaichhun hi amah hianin intodelh tak mai a ni a, engpawh ni se Zion Klaichhun ui tak chungin a thusawi kan ngaithla leh ang. Lawm e. Zion, kan van ngai hlut tak che em? Ni deuh. Khawngaihin kan en diktute comment hnuhnung an siam se. Zion. Aw. Ka theih tawpin ka chhan him tawh che nangin ka chhan him tluan zo lo che hi a hrehawm ka ti em em mai a. A sir. Aha. A tha ber i ni. A i i i zani chu tak tak a na i kei bak chu ka rawn dik dak enge ti mai ang ka rawn la kal fawng a marawh chu zani chu hei ka tal a nia ka la ding ve lak lo a maw ka la chhuk thla lo chu va la sawi ve duh lawk ka nei a i ka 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 memory a i ka hriat reng i hei ka thuak a khawsik a luh hnu pawh ka theihnghilh thei loh thil a awm a chu chu zanin he mipui hma hian kan share duh cheu a zanin kan judge ropui tak tak te hi an pathum hian an ni hi rock music a min influence tu te an nia chuan chuanin band ang zawng a band band min neih chak tir em em tu te pathum an ni bawk a an ni hi. Chuan chuan a hetlam atang ka tanga Sir Andrew tang hian Sir Andrew hi hmanah eh Sunday School eh chawhnu inkhawmah hianin ah kan director hianin zai tura ruat thin a ni. Tah chuanin eh eng nge ih chawhnu inkhawma zai turah khan min lo ruat ve a chuan a kar hmasa Sunday kha ka lo inkhawm lo vang khanin ka hre lo va chuan chutah chuanin Zai tur kha min koh thut a ni Sunday ah chuan chawhnu ah chuan chuan hla sak tur kha ka hre ta lo a, chutah chuanin Sir Andrew te band Doctor Luke hla Someday kha ka sa a chu chu eh ka zai hmasak mi hma ka zai na hmasak ber a nia chuvang chuan an band leh ama chungah hian personal in ka lawm ngawih ngawih bawk a ah. Hi mipui tling tak a ni tih chu hei rual a ni lo a ni. Chuan hetianga judge te a rawn fak liam liam te. Ah kan ngaithla vek lo mai anga amaherawhchu umm ani hi chu duhsaktu a ngah dawn a ni tih hi a chiang reng a ni hetiang anga ah judge te rawn chawi mawi let a maw tikhan judge te pawh hian an ngai vawng vawng dawn a ni tih kha chu a chiang reng a ni a kha miss Rosie pawh a tap hial mai a ni khatiang khawp khan boruak a nei lian a ni a hei pawh ni se ah mi thenkhat chuanin. A tlak ka rin loh nen tih kha chu side A leh B kha chu awm ngei ngei dawn a, amaherawh chu competition a nih chuan tla an awm a ngai a, tling an awm ngai a ni. Tah khan rilru zau tak kan put te pawh a ngai a, Zion tlai chhun hi a lar chhunzawm dawn, umm Pathian zara dam zel a nih chuan music industry a luh chilh chho zel a nih chuan a lar ngei ngei dawn a ni tih kha chiang takin a hriat theih a ni. Engpawh ni se zan ina kan thlah tak te hi eng nge Zothankima te pawh a ni a, an phui ti em? A dik chiah alawm, i lo ti nge? A dik lo deuh hlek a ni, i lo ti tih kha i lo sawi ve leh dawn nia.